Chuan Puelsi Tluanga thusawi turin sawm leh aw. Lunglai khaw mipui zawng zawng te chibai vek u le. Hei vawiin zingah helai bazar hmunah hian thu pawimawh tak tak an sawi tawh a, tichuan, Thu pawimawh leh sual tunah kan thei ang tawkin kan rawn sawi dawn a, Lunglai mipuiten uluk taka min lo ngaihthlak sak turin kan han hnen hmasa che u a ni. Hei kumin inthlan hi ngaihtuahna tluangtlam pangngaiah chuan Kum dangah pawh inthlan a awm fo a, tichuan kan duh ber party kan vote leh mai dawn alawm tih rilru kha a awm thei a. Mahsela, chutiang ang ngawt lo deuh tur chuan vawiinah hian ka ngen duh cheu a, a chhan chu 2014 atang khan India ramah bjp an lal a, tichuan bjp an lal atang khan India ram hi a danglam chak em em a, development vanga danglam a ni lo a, harsatna leh manganna avanga danglam a ni a. Chu chu India ram state hmun hrang hrangah a takin kan hmu a, newspaper ah kan chhiar a, kan hmu a, kan hria a ni. Bjp lal hma zawng khan India in zalenna 1947 atanga a neih atang khan 1950 atangin dan nan nei tan a, tichuan chumi dan chu hei tuna ka ken mek hi a ni a, hei hi India dan pui ber a ni a, Constitution of India tih a ni. 2013 thleng khan vawi 99 siam that her danglam a awm tawh a, chutah chuan vawi khat mah hi tribal te tana harsatna thlen zawngin emaw Kristianna te Muslim te sakhaw te zawk te leh tlem zawk te tana harsatna zawnga amendment a awm ngai miah lo a. Chutah chuan engmah India khua leh tuite tan te, chanchin bumi tan te, hmeichhe tan te, hnam bik tan te harsatna thlen zawnga amendment hi siam a ni ngai lo a ni. Vawiin thleng hian Indian Constitution hi vawi 105 amend a ni tawh a. Chumi awmzia chu 2014 atangin bjp an lal tan a, paruk chiah an ni hian amendment an la siam a. Chumi paruk amendment an siamah chuan tribal tan te, Christian tan te, Muslim tan te, OBC tan te, Dalit ho tan te harsatna tam tak a thleng ta mek a. Tichuan, Dalit India in India hnamah hnam hnuaihnung bera ngaih an ni a, OBC pawh hnam hnufual ho an ni a, Tribal hnam hnufual an ni bawk a, Central danah reservation an hmu thin a, chungte chu tihtawp sak an tum a, an ti mek bawk a. Sakhaw tlem zawk Muslim te Kristian te chu an nek chep satliah a ni tawh lo a, tunah chuan an awm ve hi an phal tawh lo a ni ringawt mai. Chumi chu a rawn phiahna tur atanah chuan he dan buah hian sakhaw kenak zawk te, sakhaw hrang hrang te zalen tak leh him taka awm theihna dan hi an pe a. Chu chu he Indian Constitution Article 25 na atanga hnih riat thlengah hian a inziak a. Chumi piah lamah chuan hemi dan bu a chhungril ber a banpui a inghahna preamble-ah a inziak bawk a, sakhaw zalenna tur. Chu sakhaw zalennaah chuan India khua leh tui tawh phawt chuan a duh ber Pathian a be thei ang a, a duh ber sakhua a zawm ang a, Chu a sakhua chu a vawrh darh thei anga, a theh lar thei anga, a puang darh thei ang tih a inziak. Chutiang ang khawp chuan he danbu hian zalenna min pe a. Tichuan, hmanni lawk khan September thla khan Parliament-ah an thukhawm ta a. Hur thutkhawm an nei a, chutah chuan bjp ho chuan he dan bu hi a chhut thar an sem ta a, a chhut thar an sem ta MP zawng zawng an sem a, chutah chuan Preamble a awm thin, sakhaw zalenna Mizoin a kan tih, sakhaw-in secular, secularism an tih leh Socialist tih chu an paih ta a ni. Chu chu enge tinge, enge Mizote tana a pawi viau na chhan? Enge a pawina awm kan tih chuan Socialist tih kha sorkar pawisa a tam thei ang ber mipui tana sen so thin, ruahmanna neih thin, Development kalpui nana hman ral tur tihna a ni. Mi tam takin Socialist hi Communist nen an sawi zawm thin a, amaherawh chu a definition tak tak kan en chuan he Socialist, Socialism hi tha em em Democracy nena inkungkaih tlat a ni a. Democracy chu mipui sawrkhar tih a ni a. Mipui vanga awm, mipui thlan, mipui tan tih a ni. Chu chu democracy hrilhfiahna a ni a. Chumi mipui tan tih ah tak chuan sawrkhar pawisa a tam thei ang ber sen so, sen ral thin hi socialist in a tum chu a ni. Mahse vanduai thlak takin chu chu September thla khan Modi-a leh a kaihhruaite chuan He danbu atang hian India danbu pui ber atang hian Socialist tih leh Secular tih chu an paih ta a. An paih loh lai pawh khan Central-ah Congress an lal thin lai pawh khan Christian tih duh dana a thleng fo a, chu chu dik lo takin politician tam takin Congress sawrkhar lai pawn Christian te chu vairam lamah an ti duh dah fo alawm an ti thin a. Mahse chiang zawka kan en chuan a finfiahna awm vek Government website ah Ministry of Home Affair website ah internet ah kan luh chuan kan hmu thei a. Congress an sawrkhar lai hian Kristian an ti duh dah ngei mai, mahse a ti duh dah tute kha Bajrang Dal, bjp, thlazar hnuaia awm VHP, RSS, chung ang ho bjp te nena inkungkaih vek ho chuan an ti duh dah thin a ni tih hi Government website, MHA website ah finfiahna awm thlap a ni. Chu chu secularism preamble ah a awm lai pawha thil thleng a ni a. Tichuan Janata an lo lal a, Janata an lo lal khan. Kristian chu an chek ta em em a Muslim te nen. Chumi hnuah bjp tiin a hming an thlak a, tichuan bjp chuan Kristian zalenna lo awm ve thin Primary bulah a bupui berah a inngahna ah a lungphum a, sakhaw zalenna awm India khua leh tui reng rengin anmahni duh ber sakhua an vuan ang a, an theh darh ang a, an hril darh ang tih a zalen taka min phalsak thin kha September thla khan Modi-a leh a kaihhruaite chuan he dan bu Preamble atang chuan an paih ta a ni. Tichuan an paih tih an han hriat khan khu lamah chuan Kristian ten kawng te an zawh a, Muslim ten an duh lohna PIL te Supreme Court ah an theh lut a, Mizoram Kristian erawh chuan thlamuang takin kan awm a, a thleng an paih tih pawh a tam zawkin kan la hre lo hi thil zahthlak tak a ni. He sakhaw zalenna ber India danpui atanga paih a nih chuan enge kan chan tur? Manipur thlir ula kan chan tur chu a hlimthla in hmu thei ang. Engvangin nge Manipur a buai? A vai kan sawi chuan a rei dawn si a, a awlsam zawngin sawi lawk ang. India rama mi hausa tawn tawh Adani chu chuan oil palm chinna a nei tawh lo. Import tur a hre tawh lo, tuman an chin tha duh tawh lo a. Chutiang ang chinna tur atanah chuan 2019 daih tawh khan hmun zau tak tak Manipur-ah khian Biren Singh-a sawrkhar chuan Central sawrkhar hnenah a rawl ruk ta a. Tichuan chung ang atang chuan Tribal an lo thinrim tan a. Chutah chuan Manipuri ho khian tun hma khan keini chu Tribal kan ni duh lo ve an inti a, General category ah kan awm ang an ti a. Mahsela Tribal hoin reservation an neih te an han hmuh hian an thik leh ta a, Tribal reservation ang te hi kan neih ve a ngai a ni an ti leh ta a. Tichuan chu chu Central a bjp sawrkhar ina a tum ngar ngar a nih avangin Manipur ah bjp an han sawrkhar ta chiah a, buaina a lo chhuak a, enge an tih sawi ngai lovin kan hre vek mai. Mi tam tak Mizoram ah an rawn tlanchhia a, Chu mai chu ni lovin an inleh lo an hal a, biakinn an hal a, pastor ten chem te an keng tawh a, silai te an keng tawh a, engvang nge kan tih chuan an ram, an hnam, an sakhua chhan nan pastor te, kohhran upa te pawhin silai an chenek tawh a si. Chutiang ang dinhmun chu vawiinah hian Mizoramah hian a thleng ve tep tawh a. Eng hunah pawh thleng thei dinhmunah a ding tawh a ni. A nihna dik takah chuan vawiin zinga ka thusawi hi a sawi tur dik tak zawk te chu Kohhran pawl hrang hranga pastor te, Kohhran pawl hrang hranga upa te hi Revivalist speaker te hi a sawi tur an ni. A bata an bat a ni. Engvang maw? Constitution of India atangin sakhaw zalenna tih hi paih a ni a, chumi a nih avang chuan Kohhran pawl hrang hrang inzawmkhawmna MKHC te hian Central lamah te pawh an duh loh zia lantir nan lehkha te pawh thawn tur an ni a, nawrh huaihawt tur te pawh an ni a, mahsela an ngawi reng hi ka dem tak zet zet a ni. Zing tawngtai inkhawm te kan duh duh hun a khawlaia Pathian thu kan sawi thin te hi vawinia chuan duh duh hunah tihbuai theih kan ni tawh. He dan chhunga zalenna kan neih thin kha bjp in an paih tawh avangin Tribal Christian te hi kan him tawh lo tih hi vawiinah Lungbai khaw mipui ten i hria ang u khai. Chu chu finfiahna awm vek he dan buah hian a finfiahna a awm a ni. Chuvang chuan he dan buah secularism min pek laia phalna min pek lai pawhin kan missionary ten harsatna tam tak an tawk a, tunah erawh chuan chung ang chu a awm tawh lo. A awm tawh loh avangin duh duh hunah RSS ho te Bajrang Dal ten min ti buai thei tawh, nuam an ti tawh khawp mai tunah chuan Jai Shri Ram an tia keyboard an tih chhiat sak a, kar hmasa lawk te khan Delhi ah an inkhawmna an va luh chilh a, an keyboard, an sound system, an khuang te an tih chhiat sak vek a, hetah hian i inhmu khawm leh a, in awm khawm leh a nih chuan kan kal hnan che u nga kan hal dawn che u an ti hmak mai. Chutiang ang chu India ram state hrang hrangah Kristian te chungah leh Muslim chungah a thleng mek a, a hmai khan an huang tal sawt a, engati maw secularism tih kha preamble atangin an paih avangin an huai An sapatal tan tawh a ni. Mizoram mipui zawng zawng te chu Delhi-a veng pakhat Hawas Khas tih ringawt pawh, Chandni Chowk tih veng pakhat ringawt pawh a mipui awm zat pawh kan ni lo. Khung Paharganj, Delhi-a Paharganj mihring awm zat pawh kan tluk lo, kan zat lo. Chuvang chuan Bjp hian min ngai nek lutuk hrik hru ang lekah min ngai. Tichuan chu aia dan tha lo leh zawk chu September thla tho khan Forest Conservation Amendment Bill of 2023 an pu lut leh ta a. Tichuan an han sawi khawm a, an pass leh ta a ni. Chu chu an pass a, an pass hma khan Zonet Cable TV te khan Forest Amendment Forest Amendment Bill 2023 pass ta sela Mizoram tan a hlauhawm ang em? Engtin nge kan lo indan ve thei ang tih kha sawiho turin Zonetin mithiam a tih te a thlang chhuak a, a ko khawm a, an sawi ta a. Tichuan, thil hre tak tak, ril tak tak an han sawi a, India dan te nen an han sawi a, an pass te, an pass a, a inziah dan te, a inziah dan tur te an han sawi ta a. An thutlukna chu engti kawng zawng mahin Mizoram hi kan inhumhim thei lo, state state sawrkharin min hum thei bawk lo an ti a. Chumi hnu lawkah chuan an rawn pass ta a, Parliament-ah Lok Sabha-ah an pass a, Rajya Sabha-ah an pass a, an pass ni la lain President hnenah sign turin an tir chho a, President-in a lo sign nghal a. Act a lo ni ta tih tur a lo ni nghal ta a, hman tur a lo ni nghal ta. Tichuan Mizoramah hei pi social activist Pi Vanramchhuangi ten an huaihawt leh a, tah chuan Forest Officer te an ko a, Ukil senior te, advocate senior te an ko a, party din aiawh te an ko a, professor te an ko a, chutiang ang chuan engtin nge he Forest Amendment Act lak atang hian Mizo te Mizoram hi kan inhumhim anga engtin nge kan inchhanchhuah thei ang? A ni leh Central hian thuneihna an nei vek ta si a, an ni hian rawn hmang ta se Mizoram tan hian eng ang tak a hlauhawm nge ni tih an han sawi ho ta a. Tichuan, an sawi ho naah chuan mi hrang hrangin an han sawi ho a. He khai, heti hi chuan kan inhumhim tawh lo vang. International boundary awmzia chu Burma nena kan inramrina atangin. Boruak melah Mirza hi Central thu thuin a awm tawh a. Bangladesh ramri atangin Mirza boruak melah an han teh leh anga chumi zawng zawng chuan Mizoram hi a phuh hlup mai. Chu chu chumi nih si chuan Mizoram hi Mizoram a ni ta lo tihna a ni a. Enge chhan? Forest Conservation Act a lo nih tawh a, chumi ni avang chuan National Security Infrastructure sak nan an duh duh lai an rawn hmang thei a, chutah chuan enge an hman tur an ti a, tah chuan sipai hmunpui pawh an siam thei, sahuan pawh an siam thei, rel kawng pawh an siam thei, highway pawh an siam thei, compensation pe miah lovin Central sawrkharin a awlsam zawngin bjp sawrkhar hian Mizoramah hian thuneihna pumhlum an rawn chang ta a ni. Kan thu ta lo khawp mai. State chuan Forest dan, Forest Act, a nei ve a, Central-in a nei ve bawk a. Central British ho hun lai atang khan Central ah chuan dan fel tak an nei a, mahse British ho khan anmahni an duhtuah an hman theihna tur kawng zawngin an siam a, 1956 daih tawh khan Forest Act an siam a, chumi hnu an siam thar leh a, 1927 ah an siam thar leh a, chutah chuan Central a la thu char char. Chumi hnuah Central-ah Congress an han lal a, Sangkazakua Sawmriatah Tribal ho te leh Tribal-a Tribal ho ramhnuaia eizawng thin, ramhnuai nena inkungkaih tlat te chu Khangang ho tanah khan ramhnuai kha an duhtuah an hman theih nana ngaihna thiamna te an han siam a. Tichuan mi hausa ten An duh duhna hmunah lung alh thei an va zawng a, an va lai te, oil an va hai chhuah thin te, chung chu an khap ta vek mai a Sangkhatapua Sawmriatah khan. Tichuan, chumi hnuah sang 26ah Congress sawrkhan bawkin tribal te tanah leh he forest ah hian state in thuneihna nei rawh se, Central sawrkharin a hman dawn reng reng chuan State Assembly, State sawrkhar thu leh thu leh a hmuna cheng, ramhnuaia cheng, ramhnuai depa cheng, ramhnuaia eizawng thin tribal te ngaihdan a la hmasa phawt tur a ni tih hi an siam thar leh ta a. Mahse, chuti khawpa The Forest Right Act tha Congress sawrkharin a siam pawh chu bjp hoin ka amend an ti a, amend tih chu siam tha tihna a nia. Mahse, bjp reng reng chuan amend amendment an siam ve reng reng chuan a hma aia tha lo zawk hlauhawm zawk, hnam tlem zawk te, sakhaw tlem zawk te tana hlauhawm leh tihbaiawm tak tak dan hi a rawn siam thar reng mai a. Chumi ni avang chuan Forest Conservation Act hmang hian bjp sawrkar chuan Mizoram hi a rawn nei ta vek mai a ni. A duh duhna hmunah mandir a sang a. Hei hi National Security Infrastructure tur atana a pawimawh an ti ang a, vai permit kan lo lak ve theihna 371 chi te chu eng atan mah a ni tawh lo. Vai sangpuipui an lo kal ang a, a hnathawk tur nen engineer te nen an rawn inkip chho ang a, chung ho chu khawnge i permit Tiin state sawrkharin an dil thei lo. Engvang nge? Central-in chumi Forest Act hmang chuan international boundary atanga mel za chhungah khan an duh duh an rawn ti thei tawh. Duh leh football field an siam ang a, duh leh hotel an siam ang a, duh leh rail kawng an siam ang a, an duh duh danin an tih theih tawh avangin, Mizoram mipuite hian chumi kan duh lohna chu kan lantir tawh em? Lantir lo. Mizoram State sawrkharin a lantir tawh em? lantir lo? Engvangin nge Mizoram sawrkarin a lantir thei ang? A pass tute kha bjp an ni a, Parliament a pass tute kha bjp an ni a, vanduai thlak takin tuna Mizorama sawrkar mek chu bjp nen chiang taka inzawm nghet taka inkungkaih an nih avangin he Forest Amendment Act pass tute zingah hian mnf MP hi a tel a ni tih hi vawiinah Mizo mipuite hian kan hriat atan ka sawi duh a ni. Ka tel lo, kan ti ve lo pawh ti se awi reng reng suh u. Committee member ah pawh awmna in nei thluahin ka ring a, kha committee member ah khan kan awm tawh chuan agenda an rel lai khan pawnah chhuak daih mah ila, kan va luh leh hnuah khan an lo pass tawh chuan an pass na kha ka tel ve lo a, hei hi chu ka pawm lo a tih theih loh. A committee member kan nih avangin an thutlukna ang ang kha kan thutlukna a ni a. Chutiang ang zel chuan Kohhran committee ah pawh damlohna avanga kan kal lo a nih pawhin an lo pass ang ang kha kan pass a ni ve tho mai. Engvang maw? Kha committee member kha kan nih tlat avangin a pass tu kan ni. Chutiang ang chiah chuan bjp leh mnf hi nghet taka NDA a inzawm khawm an nih avangin kha Forest Amendment Act pass naah khan mnf hi an tel ve a. Chuvang chuan vawiina kan sawrkhar lai mek te hi chuan Forest Amendment Act atang hian min chhan chhuak thei lo a nih chu mawle. A pass tute an nih tlat avangin engtikah mah he dan hlauhawm tak lak atangin min chhan chhuak thei lo va. He secularism tih India dan bu a dah leh tur pawh hian a theih loh. A paihtute kha bjp an nih tlat avangin mnf sawrkar hi indirect in a paihtu zingah an tel ve a ni tih pawh hi Mizo mipuiten kan hriat a pawimawh khawp mai. Tichuan, Mizoram a saihona, Aizawl a saihona an neih ah khan an thutlukna kha eng nge? Tawi te in sawi leh ta ila. Advocate senior ten an sawi a, party aiawh ten an sawi a, engmah inhumhimna dan a awm lo ve. Kan beisei tur ber chu an rawn che na lutuk lo ang tih hi beisei ila, Chu chu kan beisei theih awm chhun chu a ni, an ti a. A thenin party aiawhin an rawn sawi a, Mizote tang rual ila, tichuan nuar ila, a zia ve deuh mai thei asin, te an ti a. Party party awm lovin Mizo nihna in inthurual ila, nuar ila, te an ti a. Tunge nuar ang Mizo zingah lo neitute India rama state hrang hranga lo neitute an nawrh kha chuan Covid lai khan a nuaih tel an nuar a, kum khat leh thla khat an nuar asin. An nawrh chhung khan ei tur tha pawh an nei lo va, sin tur tha pawh an nei lo va, tichuan mi 600 chuang an thi a. Modi-a hnenah an hrilh a, Mi an thi teuh tawh a nia aw, 600 chuang an thi tawh an tia, ka tan an thi hleinem a ti a. Suit a tum lo reng reng. Kum khat leh thla khat an nawrh hnuah UP-ah election state assembly election a awm dawn avangin an tling duh si, an nawrhna kha kal kual a kal zel chuan an tling dawn lo tih an inhriat avangin kha dan pathum an pass kha an sut leh ta a. Mahse lo neitute pawn bjp kha an la ring chuang lo. Parliament-ah in pass in chhiah leh hma loh chuan lehkha in pek te, TV a sawi ringawt te hi kan pawm lo. Parliament-ah in chhiat leh phawt. tur a ni an ti a. Tichuan Parliament ah an thiat leh ta a ni. Special session an ko a, Parliament ah an thiat leh ta a ni. Chu chu thil kalphung a ni. Tichuan Mizoram a mithiam an tih te, An sawmkhawm a chu chuan kan inhumhim thei lo, state sorkarin min humhim thei lo tiin an mak angna thu an sawi vek si a. A nih leh engtin nge kan inchhanchhuah tak a? I han enchhin ang, kan inchhanchhuah dan tur tawi te a ni, ka sawi zo tep. Mizorama sorkar chu mnf an ni a, mahse kan sawi tak ang khan bjp nena NDA a inzawm nghet tlat an nih avangin a pass tute zingah an tel a, chuvang chuan an lakah chuan chhanchhuahna kan beisei thei lo. Zpm hi lo sorkar ta se engtin nge ni a? Zpm hi an sorkar a nih chuan Nakumah an la van deih leh zel chuan MP Lok Sabha ah pakhat an nei ang a, Rajya Sabha ah pakhat an nei ang a, House pakhat ve ve ah MP pakhat ve ve an nei ang. MP pakhat ve ve nei ringawt party chuan Mizoram hi a chhan chhuak thei dawn lo va, MP engzah nge ngai Mizoram chhan chhuah nan kan tih chuan Parliament a dan sut tur te, amendment siam tur te chuan Parliament ah Lok Sabha ah ringawt hian a tlem berah 272 MP neih a ngai a. Chu chu zpm te hian engtikah mah an nei theih dawn loh avangin zpm chuan Forest Conservation Act laka tangin min chhan chhuak thei dawn lo a nih chu. A nih leh Congress party te hi lo sawrkhar ta sela anni pawn MP pahnih chauh an nei ang a, min chhan chhuak thei dawn chuang em ni tih kha zawhna a lo awm ta a. Mizoramah Congress a sawrkhar chuan MP pahnih chauh nei mah sela, khawtah Congress kaihhruai India tih an sawrkhar ang a, an sawrkhar ngei dawn a, Chumi sawrkhar tur chuan India mipui pawhin an ring tawh a, bjp pawn an ring a, chutiang ang a lo nih chuan khawtah Congress kaihhruai a lo sawrkhar a, Mizoramah Congress an sawrkhar bawk chuan helaia Congress hruaitu ten Forest Conservation Act hi min sut sak leh rawh u, a tha aia thain min amend sak leh rawh u an ti ang a. Thawk ho party pakhat an nih avangin e ni e a an ti ang. Eng avangin maw an ti ang? Ni 20 hmanni lawkah Rahul Gandhi lo kal khan eng nge sawi kha? Mizo te u, in hnam, in culture, in tradition, in zia, nangmahni hnam nunphung, in sakhua hi Congress in kan humhalh thin a, Tunah pawh kan humhalh zel dawn a, him taka inramaih nawm theihna tur hian hma kan la dawn a ni, a tih kha. Chuvang chuan Mizo mipui tana tun kum atana kan duhthlan tur awm chhun chu Congress Party an ni. Vawiinah hian inhma ding hi Congress Party a mi pawh ka ni lo a, membership fee pawh ka pe lo a, Mahse anmahni zawk hi khawngaih ka dil a, in platform atang hian Mizoram tan ka lo campaign ve tiang tiin ka dil a, min phalsak hram a ni. Mizoram damna tur leh Mizoram chhanchhuahna tur kan Kristianna humhimna tur awm chhun chu Congress Party Mizorama an lal a, khurama an samuai zawnpui te hnenah min dah luh leh sak rawh u, he secularism hi danpuiah min dah sak leh rawh u tia an ngenna te, Forest Conservation Amendment Act te hi a min siam that sak leh rawh u tia an ngen chuan anni chuan an ti thei a ni. A chhan chu khawtah thawhpui an nei a, tunah hian bjp ngei pawhin. Congress kaihhruai party inzawmkhawm India tih hming pu chu chak ngei turin an ring a, nimin piah lawk khan Narendra Modi chuan eng thu chhuah nge a siam hei hi kan hriat ngei ka duh. India rama Secretary rual te, IAS ho tihna nei chu, Joint Secretary te, Director te, Department hrang hranga mi kha bjp scheme fak turin state hrang hrangah, khaw hrang hrangah tun thla leh ni 20 atang hian a tir chhuak dawn a ni. A zahthlak ve chuan ngaihtuah teh u. Sorkar hnathawk te chuan politic party tan bik pawh neih thiang lo tih a nih laiin bjp chuan order a chhuah a, IAS, IAS rual kha anmahni party fakna tur leh an thil tih fak turin a tir chhuak dawn. Chu mai chu a ni lo, sipai chhuti pawh, sipai chawlh hmanga mahni khua haw te pawh thla khat an chawlh chuan ni 20 chhung bjp ho scheme fak nan an khua ah hun an hmang ngei tur a ni tih order a chhuah. Modi an sipai ho pawh an phun nasa lutuk. An General te plan duh lo mahsela rorel lai an ni si a, an bial ngam si lo a, sipai chhuti pawn bjp fak a ngai a, IAS rual pawn bjp fak a ngai ta nih chu. Chuta tang ringawt pawh chuan Mizo te tan chuan a thlamuan thlak lo a ni. Kan ram an rawn nei tawh a, kan sakhaw zalenna min tih ching pen sak tawh a, chutih lai karah chuan tun kum inthan hi chu ti rawh u, Mizo te u, kan sakhua kan Kristianna humhim nan leh kan ram humhim nan hian Congress party hi i vote hram ang u khai. Chu chu kan tih theih awm chhun a ni. Congress party kha kan lo haw ve deuh a nih pawhin, a lo nih thin pawhin, Kan ngaihzawng tak a lo nih pawhin tun kum atan hi chuan Mizoram chhanchhuak theitu awmchhun an ni a, secularism, India Constitution a dah leh theitu awmchhun party an nih avangin Congress hi kan tih chak a ngai a ni tih hi Lungdai mipuite hian hre turin ka ngen che u a ni. Mnf te pawn fel lutuk, zpm te pawn fel lutuk an tha, mahse tih theih loh pakhat an nei a, chu chu enge kan tih chuan secularism tih te hi India Constitution a dah leh turin MP pahnih tan tih theih a ni lo. A tlem berah MP 272 neih a ngaih avangin engtikah mah zpm hian chu chu an nei dawn lo. Tichuan, anmahni an inhnem a, an hotuten an han fak an han fak a, He lungngai mah ta che u, Mizoramah kan sawrkhar chuan, Khuta a sawrkhar apiang kha kan zawm mai anga an ti a. An leader phei chuan Pu Lalduama chuan ti hian a ti, Khu lamah khuan bjp hi lal lo phawt mai sela kawng a kaw mai dawn a ni, a ti a. Bjp lal lo se a ti nih chuan Congress a tan tihna a ni. Avang chu Central ah chuan Congress leh bjp an ni mai a. Chuvang chuan Pu Dua zpm leader hian Congress a lo tan reng a ni tih kha ka hriat khan ka lawm ang reng khawp mai a. Amah ngei sawi a nia. Hmet ula, YouTube ah khan a awm reng a nia. Khawlamah khuan bjp lal lo phawt mai se la titu kha amah ngei a nia, ama sawi a nia. Bjp lal lo se ti nih chuan Congress lal se a tihna a nia. Tichuan an party workers ten ti hian an sawi, an inthlamuanna. Hetah Mizoramah zpm kan sawrkhar chuan khutah Congress sawrkhar se a kan sawrkhar mah sela kan zuk zawm ve ang a. Tichuan thiat turin kan ngen ve mai dawn alawm an ti a, ka sawi an hriat vanga chutiang a tihna tlang hria chu nia. Mahse an hriat loh a la awm a, enge an hriat loh kan tih chuan an hriat loh chu tuna Congress kaihhruaia party 26 inzawmkhawm te hi Nakum MP election-a thawk ho tura inzawmkhawm an ni a, chumi a tel lo chu an sawrkhar hnuah tumah an pawm thei dawn tawh lo. MP a thawk ho thei chauh kha an inzawmkhawm a ni tih hi kan hriat a ngai a, in rilru in zpm in lo tan a ni maithei, a tha, a lawmawm. Mahsela, Mizoram chhanchhuak turin tun kum erawh hi chu Congress kan tih chak a ngai a ni tih hi vawiinah hian hre thar leh turin ka duh cheu a ni. Party dang pawh an tha e, an sual lo, Mizoram tih hmasawn pawh an tum. Mahse, nitin inchhungkua in nuaih khat la lut mah ula, Kan Kristianna a hlim lo a, kan pastor te RSS hoin Jai Shri Ram ti rawh an tih a an kawh zawk zawk hunah chuan nitin nuai khat la lut mah ula in lawm tawh chuang lo vang. Kan vanram kalkawng a ni a, engatinge kan vanram kalkawng chu min chhiah sak ringawt? Engatinge kan missionary te kan tirh chhuah thin chu tunah hian thupek kan chhuah miah si lovin engatinge min tih tawp sak ringawt? Chuvang chuan ka sawi tak ang khan he thu hi uar taka sawi zawk tur chu pastor te an ni, upa te an ni. He dan bu atangin secularism tih a bo tawh chuan kan zalen tawh lo. Chumi ni avang chuan chumi secularism kan neih leh theihna tur leh Forest Amendment Act atanga min chhanchhuak theitu party awm chhun chu Indian National Congress an neih avangin hetilai biala Doctor Henry-a in lo thlan thin hian ram leh hnam chhanchhuah nan tha in thawh tih hria ula phur takin lo vote turin ka ngen cheu a ni. Kha kha finfiahna awm vek thla hmasa lawka an pass a ni a, Zonet panel discussion tih te kha han en teh u, Mizorama mithiam an tih an an sawm khawm a, chung ho chuan kan inchhan chhuak thei lo an ti vek, ukil hoin an ti bawk, dan angin engmah ṭan hmun kan nei lo. State sawrkar a thu lo an ti a, kan ram kan chan tawh a nih hi. Mizo mipuite u, kan ram chhanchhuah leh nan hian ti lo u, vawiinah hian a chhanchhuak theitu, min tihsak theitu awm chhun Congress tha tichak turin ṭang rual ila, hna tlangin i hlawp leh bawk e. Chutiang ang chu kan tih tur zawk a ni tih hria ila, vawiinah hian Lungdai khua mipuite, Thahnem ngai taka Congress in lo vote hian Parliament ah he dan hlauhawm tak lak atang hian min chhan chhuak thei a, chu mai chu ni lovin sakhaw zalenna tih hi India dan pu ah preamble ah tawngkam danga kan sawi chuan basic structure ah an dah leh thei dawn a ni. Chumi ti thei awm chhun chu National Party an ni. Engtikah mah Tualṭo Party hian an thei ve dawn lo. Tin, khuti lama mi khaw duh duhin Tualṭo Party tan a zawm theih lo. Tun kum leh nakum hi a danglam bik. Engvang nge MP a thawk ho thei lo chu tumah an inzawm khawm thei lo. A tawp nan thu a tawp nana dik nana ka hman duh chu AAP kan hria a, an CM te pawh kan fak fak tlak pawh an ni a. Mahse tunah chuan a hmingin CM a ni ringawt, peon pakhat pawh a la thei lo, peon pakhat pawh a transfer thei lo, zirtirtu pakhat pawh a la thei lo. Engvang nge? A thuneihna zawng zawng bjp sorkarin Delhi Bill tiin Parliament-ah an pu chu an pu lut a, Governor thu-ah an dah. vek. Arvind Kejriwal-a'n CCTV pakhat pawh a thuin a hmuah thei tawh lo. A thuneihna an laksak vek. AAP hian dinchhuah tir atanga Congress sawisel ngar ngar thin an ni a. Mahse tunah engtin nge an awm? Rahul Gandhi-a hmuh tumin tun hnai a ni lo a, an inzawm zawmna an tel hma khan inzawmna an tel ve duh avang khan Arvind Kejriwal-a hian Rahul Gandhi hmuh turin Ni thum a hel a, ni thum a hel a tikhan ka hmu duh asin, ka be duh asin a ti reng a. Congress sawisel ngar ngar a party piang an ni. Tichuan a tawpah Rahul Gandhi te nen chuan an inbia a, Awle, in lo tel ve dawn ni an tia, an lo tel ta. TMC, Trinamool Congress, an ni. All India Trinamool Congress National Party tho an ni. Kolkata an lal mek Mamta Banerjee CM a ni. July thla ni 21 khan Martyr Day an hmang a, mipui nuai 60 vel Mizoram mipui ai tam daih an pungkhawm a, an CM hnenah enge an ngen? Didi. Development a ngai lo, sawrkhar hna pawh la suh, engmah ti suh, kan duh awm chhun chu bjp hi paih tha la, chu chauh chu kan ngen che a ni, khawngaih takin chu chu min tihsak rawh an ti a, tichuan engtin nge Mamata Banerjee in a tih? Nitish Kumar te a phone nghal a, e thawh ho hi rem kan ti e. Congress kaihhruaiin in thawk ho ang u an ti. NCP ho Sharad Pawar a pawl te nen ding an ti. Sharad Pawar a te pawh Congress atanga chhuak an ni. Mahse tunah chuan Congress atanga chhuak pawh ni mahse Congress tha tih chak a bjp paih thlak a India hi nuam taka siam leh na kawng awm chhun chu Congress kaihhruai a Congress a lal hi a ni tih hi vai fing pui pui Ril tak tak politician senior tak tak te pawn an hria a, chuvang chuan Congress an bel zel a, South Indian ramah DMK ten an bel a, chutiang ang zel chuan Bihar ramah JDU ten an bel a, khatiang ang khan Lalu Yadav Prasad te ten kan tel ve dawn, kan tel ve dawn an ti ta zel mai a, engvang maw? Modi-a hian India ram a ti chhe vek dawn tih an hria a, chuvang chuan tha taka India a kal leh theihna turin Congress tha an ti chak a, MP-a thawk ho turin an in thu an thlung ta a, chumi chu BJP-in an hlauh em avang leh an tling ngei dawna an hriat avangin an scheme te, an propaganda te Puangdarh turin IAS hotel a tir chhuak ta a, sipai chhuti te lam pawh chuan chung sipai chhuti te pawh chu awm mai mai tir phal lovin anmahni thuken chu an puan chhuah tir ta a nih chu a rapthlak teh e ti rawh u. Chuvang chuan Mizoram mipui pawhin nakina kan inchhir lohna turin Kristianna humhim theihna Dan awm chhun chu he dan bua a awm leh theihna tur atana ti theitu chu Congress an ni a. Forest Conservation Act atanga he Act amendment a tha zawnga min siamsak leh theitu awm chhun chu Congress bawk an ni. Chuvang chuan Mizoram tanah chuan Congress tha kan tih chak hi kan ram himna tur atanah leh kan sakhua himna tur atan a ni tih hria ila. Lungdai mipui ten Doctor Henry-a hi vote theuh turin ka sawm leh cheu a ni. Ka lawm e.